Hemi sapa ngai chin deuh hi engzat ve nge i kap a i hriat? Sakhi chin maw? Aw. Sawmli leh panga sangha vak tam vak lo. Sangha nia panga paruk vel nia. Sakhi kha tam ang. Sakhi chu kap nual a. Sawmnga chu thleng mai thei. Sakhi hi kap nual. Kan chhinchhiah lo maw? Eng eng ngei kah sakhi chung lamah chuan. Sakhi chung lamah chuan sakhi hi sawmthum vel ning ka hria. Chuan Saza saza hi pathum ka kap in ka hria maw? Sazuk pathum a chal leh a pui leh a la ka kap a. Chuan maw ka rawn la kah leh kha chuti chuan ti deuh mai lo maw? Tih loh chu. Savawm leh sakei kah ka tum khawp a, mahse sakei chu a hmuhin ka hmu lo hrim hrim a maw? Savawm erawh chu ka hmu a, ka kap a, a ruk thawt a, tea ka chhang ang khan a awm a, tea kha lo kap rawh kha chu. A heti lai a, ka lo kap a ni chu. A tah a thi tah lai kha hniam ang kan chhui a, a hmu zo lo a lawm teh lul mai. Amah kha a ni a, a hnuah Lalremsiama a awm a. I kah chu maw? A dam vek tawh maw? Lo ser a ni. Tah hian tlang thui a. Dam tawh Thluak lut lo zawm deuhin lo kap a ni maw? Aw, tiat a lo ti lai si vek a. Thil hi rawn en kha. Engtin nge ni? Thil hi rawn en kha ka kap a ni si engtin a chal tak a kah tum kha ka ria. Kap a hu thum na ka ngaih hi tha viau a, mahse tlan ta vak bawk sia. Kan chhui a, kan hmu zo lo. Lunga na. Lai leh te nena sa inzim a in chahna lai lai lian a hlauh kha. Ka kap lo. A sa i sa kha a sa i sa. A inkual rum thur mai ka Kha thing luang tiang sang deuh kha a awm a, tah khan ka chuang dawn e ka ti. Tia ka ka lawn kai tur kha khalai khan tia ka mi sir kha a zawng maw a inkual rum thur mai a, kha kha engtin nge ka ti ang aw ka ti a lu kha ka zawng deuh a, a lu ni awm a ka hriat ah laiah khan ka nuvawm maw. Khaih chim khan ka sah pup mai a, a inphelh a lu atanga tiang vel a nghawng thlang deuh si ah khan ka lo sat lo ni, a zang a luh kha ka lo sat tliak siam a, ka thi ti luang kha ti hian tiah a, a ka chim chuan ka va sat ngam ta lo a, tihian thingtuai ka va sat a. Ka vaw ta chawrh chawrh mai a the hian bang kha maw a lian ang reng khawp mai kha kha ka saphai thah ho ai chuan a lian a. Saphai kha engzah nge i thah? Saphai pakhat chauh mawle. Rungai chu pathum vel chu i that hman ni maw? Chuan laia kha ka thlangah a awm a. Engei rik tak chu chu sasar lai lai a ti. Rulpui ka that rulpui ka vuah nih hi ka ti. Lo chho rawh ka ti. Ui kha lo chhuak chho mai bawk sia maw. Ui lo chhuak tawh lo chho rawh. A mi ti lang rul rul ti deuh a. A teh pawh teh ila ka tia, aw ti si khan lo chho kha a ni lo hlau nasa mai ni. A rul a ka maw? He la he la a han ti kha. Lo kal rawh, a mi chi lang. Saphai mit ang tho niang ka ti. A la rawh. Kal. Mahse kan kan hnuk saw a thingtuai khan kan teh ṭar a maw? Kal daih si kha chuan a mi han lak pawh ka tui ta bik lo a, amah kha chu awm se pakhat in lo khai deuh a tih mai tur a ni. Kha kha chu lian ve a feet feet 11 a nia maw a sei zawng pawh a, a chal hi khi hruk mai a. Chem tum chu tawi duh viau a ni maw heng ai? He ti hian ti a a lu kha ka hemi ah hian lian vain ka ring tikha hi helai kha kal thei tawh hek lo ka san a helai thil ah khan ti hian a in bang thin a chimawm a sah mai. Nghal rual kha inkah Inhawlh beh pawh hi ka thlu tlat lo mai a. Ka pial a ni ti ta a ni. Nghal rual chu. An su thlu chem a ni. Suli vel ka kah kha sakhian in ka tawn ka thiat ti hian a lu a lu kha mawng lama dah lo chuan maw a ve thei tlat lo. Zo chu iah sawn ka kap a lo ni. Chaw i pa te ram ta. Chaw ngawi ram. Kan a ka kan kal char char kan keuh leh tawp a. Kan chawl hah ram kal leh char char zo chu tangin dil kawn a. Dil kawn ta kan ti leh char char. Dil tui thla ah khan kan. A rit ve viau ni maw sum hi. A pui kha chu ka a che ang reng deuh sia ka kap ta lo a, a hnunga mi thawmna si kha chu lian deuh ang chu maw le, a naute khan lo ni si a hnung berah chuan ka kap duh lo a naute ka sawn a lo tlang thla tikha ka lo haw a ka hmet tawp mai a, a nge kha. Ka ke kha a rawn su dat dat a tal a tikhan tal a, a thlang lamah khan tal thla kha kawr ruam bawk hi a ni. Ka zu lak a tih te pawh ka ak mai chu ka ti deuh a. Hetah kan lo ah khan chal khu te a tuma kha Kan hnung zui kha an tam a ni. An ni silai vawi hnih lai kah tak ah chuan maw a tle ring bawk sia, a nge ring bawk sia chuan a rawn kuk a, a han haw leh hi thin. A ni khatia tal thla he ka rem chung si kha tlan chho leh daih. A naute chu maw? A pui kha kan chhui ta Zote hi kan pan khan Zuala khi a chhui a, a thi te kha Hruai tangah khan ril mawh te kha tikhan a inriat a maw? A ek tui uak te kha tla kan chu pawh chu kan bo hlak mai zual position te la thin an ri rek mai a zan a man ngei ngei chi a ti sia a tukah kan thui leh ta kan hlawh chho a kan thui leh kha ui kha kan hruai a. Ka sahliam kha ni ngei tur a he ka ngai ka chhak deuh ah khan ui khan han chhar a bauh ta vak mai. Ka sa ni tawh tho tho lo awm kha tia. Rothanga kha ka silai ka pe maw? Zu kap rawh u ka ti. Zuala khan zu kap a ni. Zuala khan a zu kap hmasa kaw lo. A kap thu mai sia. Kha kha kan zut en kha a kahna hnu kha kan han en a. A tumah khan ka kah kha ni lovin an ring si lo a. An kap a, helaiah hian a kak te hi a awm a, an han kawm khan a lo um tawh ang reng bawk sia. Zuala kah na chauh kha a lo awm ta mai sia. Zuala kah kha ni ta reng mai a, ka kah tur a ngaih kha. Sanghal hi i kahna hmun ber hi Thangval leh Pakap Thanga nena in ria hnah hlim kawra i si laia hngalh phusilik ah kha i kal hnun ber kha ni tawh mai lo maw? A ni mai thei. Ka khan in ka hre a bak kha sanghal kha i kah ka hre tawh lo vek a, kha kha chu lian a sum sari te a ni a. Sanghal chu pa pa li a rual kha pathum ka kap ah ngei a, ngal rul kha pahnih chu ka kap ngei bawk a, ngal chang pakhat. Chu ngal khusim chu kap bawk a. Zuala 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 kap thin tu kha maw? A kai kap a maw? Aw. Chuan a tawp ber ami? A tawp ber ami chu Thangval leh Pakap thang a ni. Kap a ni. A sum sarih a nia. Chu chu eng kum vel nge? A rei tawh haw. Rei tawh. Kha kha chu a lian ang reng khawp mai. A lian a lam a tia kawng saka a kal chho kha han kap a, a tlu lo khan mau rin chuan kha la ding reng sia thi tawh si khan a han pawh ngam ta lawk. Che tawh si lo kha ding reng tho se ni maw? Thi tawh tho hei mau ring khan a tlu tur kha mau khan a lo dah sia. A ni maw pu? Hmanah khan tu thar i koh ve deuh a. Kha kha engtin chiah maw awm? A i thla kha i ko haw ve deuh tak tak e. A dam that thei lo va, kha kha thla ko turin min rawn tia Ulal nghak a ni. Kap tluang a pa. Ulal nghak a leh Hmai zau a leh tunge kha Rohmingthanga kan hruai a maw? A ka ti kan vak ko kha a mak ve ka reng khawp mai. He lam mualah khan thlamah khan Hmai zau leh englo an awm a, saw lai mual atang khan kan va au a maw? Kan va au a, kan auh khan he lo haw tawh rawh, haw hun tawh khalaia awm reng tur a ni lo kan ti a, chu vel chiah chu kan tawng a nia maw? A bak kha chu lo atang khan kal khan tawng awi kha ni tawh lo maw? Chumi kan han auh veleh chuan teh hmaizau leh englo a awm chuan lo mawng atang khan tian thli thli thaw ang hian a lo chhuah a buh buh te kha a rawn che chho ta sal sal mai a an ti a maw chuan khatia ti kha kan phei a keini kha kal rawh le kan chhawm ang che kan ti a maw chuan kan kan zui kan kal ta tawng kha awi mai a ni lo va mi kan tawh pawn mi an biak an tum pawn kan ngawi hmak a chuan kan inchhungah inchhungah kan va thleng a kan luh a e lut tawh rawh le hei kum a hnenah kan thleng tawh lut tawh rawh le kan ti a. Khat atang kha chuan a dang ve ve hlauh mai thung a, a mak ve khawp. Hlau ve deuh thung. A hlauh pawh a hre lo. Nge a nih le in koh in koh tura in kal khan enge niang koh tak tak ang kha i ring vel ve deuh em ti mai ang in koh eih vak kha in ring lo em? Nge a hming in zu ti ve deuh mai mai lo. awm tak tak si. Ka thil ti ta chu le a tih dan tur kha min hrilh a kan ti ni mai a. A hmunah kha a kohna hmun tura kha engtinge hrilh an hrilh lawk chu nge engtinge in englo? Aw an hrilh lawk. An mahni ram a mi. Ur khu lo haw tawh rawh kan ti a maw? Khawi ramah nge? Mualkhang daih. Mualkhang ah maw? Mahse Rohmingthanga leh englo kha chuan lo hlau ru deuh a ni. Lo maw atang khan thli kha rawn Amah hmuh si lo a thu ah ni chuan awm a maw. Sawi hnu. Nangmah mi kotu ber chu. Aw ula nghak a nen kha kan e pur khum ka chu tia. E lo haw tawh rawh an tia. Khatia kan tih hnu lawk khan thla piah deuh khan nek kan vak a ni. Tikhan a kal ta an ni kha chuan buh rawn ri chho sal sal kha maw an hre ta a ni. Kei chu kan va hre ve pha lo a. Tah khan Thlam per khan a ri chho kha kan chhawm e kan ti a, kan hmu thei chu ho si lo a, ngawi reng kan kal a. A rama kha chu chu nia a thla ko tur khan a rama kha engtinge? Rama a riak thin a mah kha. E kha chu tlai hmunah chuan a riak thin a mi? Rama a riak a thaw kha dam thei ta lo ni chu. Amah na ni lo mi ka thla ko ru ti. E amah na tir cho maw? A riahna ramah chuan i min va kal. E e e aw. Amah chu inah a awm a maw? Aw dam lo in a awm reng ta. A ni le. I thil tawn tawh hrim.